Hmasain ka channel lo en thin tu te ka vai chungah lawmthu ka rawn sawi a. Tun tumah chuanin Test Pachuau YouTube channel la comment na hrang hrang an lo comment na mawi lo tak tak te a awm a. Anga kan en ho in kan chhiar ho dawn a ni. Youtube channel ah te hian an lo comment a, he mite unau hi chu an mahni leh an mahni hi hmeltha an inti hlarh hlarh lutuk hi ka luak an ti chhuak. An dinhmun in a zir em a, an awm hahdam mai bakah ei leh in an ei lin a tha bawk si a, an makeup man to dan tur phei hi chu ka ngaihtuah thiam lo zawk a ni. Thingtlangah han khawsa ve chhin se aw, zing zan thing tuah meikhu karah eirawng han bawl se thin thintlang nisa te hi an do ve se la, an en tlak miah a bikin ka ring lo. Sawi ka sawi tawh ang khan an mahni leh an mahni hmel tha intih over lutuk hi ka hne ka luak a ti chhuak. An mah an hmel tha em em pawh a ni hran lo, an tha ve satliah mai a ni. Kei chuan ka sawi se ka sawi sel hran a ni lo ania tiin a rawn comment a. Amaherawhchu test pachuau hi chuanin a hau te in a chhang a, hei sawi sel a ni chu tia fiamthu deuh khan a chhang a, puitling hle mai test pachuau. Ah comment na dang te pawh a awm a, ah pakhat rem Remlalliana Remlala 732 tih hianin Bunny nen hian inrem tak leh inngeih takin inngeih takin video siam ula. In pahnih inkawm dunna, in ngaihdam tawnna puitling taka video hi ti chhuak thei ula, Zoram pum in hmai balhna kha in phih fai thei ngei ang tiin a rawn comment bawk a. Ram tini F5N tih hian mo ka nia kan la indang lo, kan pa farnu te hi kan building ah an awm ve tho a, inthlahrung em A inthlahrung em em a, kan thu lo chuan chawhmeh pawh hi an insuah ngam lo, ka khawngaih zawk thin. Rawn inrawlh chu sawi loh, kal pawh hi an rawn kal tha ngam lo a inthlahrung lutuk hi. Chuvang chuan mi pangngai mi pangngai chinah chuan lo fel bik lo mah la, hriatthiamna chen ka nei vek tho che. Lo dam la, theih tawp lo chhuah zel ang che a ti ni. A miss Tesi te a dinhmun ang deuh chiah building khat a lo awm in a lo comment dan a ni. Aaa u te nupui te zah loh taka an lo ti lem lo tihna vel ang a ni hi. A zah min lo zah khawp mai a ti a, chhungkua chuan inzah der tawnna inzah tawnna hi a pawimawh em em a ni tih kha a lang chiang em em a. Tesi te pawh a puitling khawp mai a. Chutih rualin a inkar boruak lo che leh zeuh thin kha pawi thin a ni. Tunah chuan tha takin an awm ang. Khawlhring tih hian in dang vat ula ka van ti em? I rilru leh i ril i rilru leh i taksa tan pawh a tha zawk ang. In awm pawh in in awm pawh a nuam a nuam dawn em mai. In dang vat vat ula thaw veng deuhin hrisel leh dam in dam sawt ang engmah sawi tur a awm lo. A hneawm an ti a tih vel. Tikhanin comment na hrang hrang kha an awm a, an inkar boruak hi chu a reh dawn lo. Public a i chet dan i hre bik chet dan i hre bik riau mai, chhungkaw inrelbawlna leh inzilhna pangngai tak atanga chawr chhuak hi chu inhriat zel. Bunny chu ni se restaurant mai ni lo kawngpuiah mite zu zu hriat phakin a au leh lauh lauh emaw intih maksak nan chutah a thu kual vel ang chu. Aaa Vanlal Centre of Attention Diani ang ai khawsa lo thin hrim hrim pawh hi viewer naupang zawk te inzirna a ni tih te a rawn comment a, Miss Universe ni lo Miss Universe try rawh ten te a. Miss Bunny chu sang sang i makaka leh than thani hi ka duh ber mai. He nu hi chu nalh nula maw inti fa pakhat bak nei duh lo ang chi kha i ni an rawn ti a. Miss Bunny test pa chu in chhang a, mihring fa neih lamah hian kan thu lo em mai a ti a, hei a dikna chen a awm a, fa te hi kan duh hun hunah hian kan nei thei lo a. Tih te hi a dik a ni. Thlah pawlh i ni em Mizo dik tak hmel in lo in ka hria te an rawn ti ni. A pa chu Pacheu a ni Mizo a ni e. Thlah pawlh chu a nih chu a nih ah hnam dang a nih dawn tih vel maw a rawn comment a ni. Ah chuvangin hlim takin lo awm se. I mother in law leh Bunny leh i mopui nu Tan tang rual thawm Joseph Malsawma tih hian a rawn chhang a, test hi chuan a thei mai ang, Bunny chapo zia sual zia hre Hre ta che u, dik lohna ah pawh thiam chan tum tlat mihring a nih hi tiin an rawn chhang ve leh hei chu a inrem tak hian awm se tih kan duh a, chuan a inrem tak hian lo awm se test pachuah te pawh lo puitling zual zel se la, mi biak nuam mi fel tak a ni tih hi a takin kei pawn ka hmu tawh a ni test hi sawisel ngawt lo ila lang atanga i sawisel ngawt hi a tha lo a ni.